ô le ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian me cheno pang pakhat sani hi a oma ni khat chu sani chu pon lama akal chuaka anu in alo ha wang ti hlau em chungin in chunga chuan thom dim tak mai hian a han luta a hlau ange chuan anu chuan in chunga chuan alo ngak ran maya sani khoyange kalle tak lui kama ka kal ti chuan min shi lo sha mang che alo ti a sani chuan kanu helaya hian engei lo ti a ti in a han zot let ve a anu chuan lui kama ikal le ne chuan kalung oi to don mi alavania u alo ti ve le a sani chuan engati mo kanu tia a han zo ve le chuan anu chuan sani sulai muna chuan thil hlom tam taka omani ti in voi tam tak ka shil to che nilom ni marmet hlom tak tak te an oma anni chuan an lo tin a thei reng che chin ati a sani chuan ma se imarmet choi te chu voi khat ma mu po kan la mu mi alo hi irin ang chuan anni chu an lo chual mi alo mai thei chin alo ti ve le a anu chuan chu ka ngai poi mo ve lo ve kal ka phal lawani chuan chulai hmuna chuan kal le to mi alo la thani mai ani lo chuan I chunga hian ka khau lu tu ka ni po in nang hian min dem thei lawang ti a so in lung oi wak lo chungin sani chu akal santani sani chuan mi te hi anom dan hi sha thiam har ka ti thin hle mai enga tinge an la mu mi alo thil te chu sual tak anga an ngai tlat mai le ma se kanu ina rin ang hian marme te chu an lo sual tak tak po anima na ti in angai to a sani chu me che hwai sen le thil chik tak mai ni in a thil riat ang te chu a tak nge ya a fin fia ma lo chuan a fia na zongar ngar thin mi hi ani a chu wang chuan anu chuan lui kamakal lo turin voi tam tak shil ma sela marme te chu misual an nge yam ti chu fia nge do wangin chumini a po chuan anu sha lo hlanin lui kama chuan akal le ta nge a ma se lui chunga le lui kam vela po chuan marme tu ma a mu lo wangin anin lama ke le mai chu tha in a sheta a ani lo chuan lui kama akal le ni ti anu chuan lo she chuakin khoya ma akal chua le a phal to lawang ti chu a hlawani ti chuan man mo takin anin lampan chuan a hong le ta a ma se in chunga a han lu chuan in chung mun tin mai chu are hian alo re thuap vek maya chu sani chuan makati in angai a thata lo hle maya khoya nge mi zong ti hi anom vek le ati a ti chuan chauka a avalu chuan anu le midang te chau em maya chua da te dokan bo tia an lo tlu ngai mai chu awa mutani sani chuan hlau thong em mai hian oile ani theilo engthil nge mo in chunga hian thleng ta le ti in a han soya anu chu chau em chung hian aron in bengka nga sani hetiang thil hi engwanga kan chunga hian lo thleng nge ni ka she thiam chia lawa kan tuitlan bera hian tur pol ni in alang ani ilokal chuak hlo chu alom om jok hle mai I chunga thil thalo a thlen hi ka hlau em a chin sani ti in alo soya sani chuan ani chuan kanu engtin nge tui chu kan ti thiang hnim le thei ta kang alo ti a anu chuan chau em chung hian magic thei chawin chu adi theing ka ring ani alo ti a sani chuan magic thei chu tui pui monga chau a omani ti ro kanu engti kong po in magic thei chu kalak nge anga yani chu ati a anu chuan ma che sani tui pui monga chuan marmet la tak te an tam em don si a anni chuan an lo tin ma yang che ti ka hlau ani ati a sani chuan ma che kanu tuna hian nangma ba ka mitam tak te tura wangin thiam na tak in tuar me kani hi chu wangin ka en liam mai thelo chewani katan hian la hle don ma sela nangma le
kan lar ram mi pui zong zong te nun na ka chan him the na turani pho chuan eng thil po ti kain huam ve kani ati a anu chuan ole ani le he ka thi hi la ang che he thi hian imamo huna I thla hi sangame anga achan tir don ani ma che he tui keplung hi aduma achan ma nge yin tui pui chu I chua san man nge angai don ani a ani lo chuan idam chung zongin marme te taksa ang ipu hlen to don ani ati a sani chuan ole ka she thiame I chu choi chu ka she reng don ani a helai huna hian min lo nga kula arang the ang bera lo let le katumange ati a ti chuan man hu em chungin an in chu a chua chan ta ni amai ro chu anung lama chuan mi tu emo in alo en thla zui reng ani ti sani chuan a she reng lawa tui pui kama thlen chuan ti dan tur te ngai thua in a han hoi kwal vela chuti lai chuan chanpui tu nge na mang ang au thom hi a she ta thuta mang ang au thom a sia na lampan chuan sani chu rang takin akal ta a lui kama chuan marmet pakhat lo mu reng mai chu azuk mutani sani chuan marmet te awoi khat mu na ni wangin makti em mai hian marmet mu ti in a han tong chuaka athom chu marmet chuan lo sia in aronin bengka nga khonga in min chanpui sha mang che aron ti mol mola sani chuan engtin nge he tui pui kama hian marmet nula chanpui nga ya I om the zu nang hian min bumin thanga min oti ritum chu ani em lo mo alo ti a marmet nula chuan ke hian ka bumang chemo engwangin nge ka bum mo tang che alo ti a sani chuan min eite poi duang chu ti in alo changa marmet nula chuan ka eyang chemo engtin nge chu tiang thil chu ngai tua pu engai tua chua the jok le nang ang dulam hel thatak mai hi eipo ka e du che in iring reng emoni le alo ti a sani chuan chuti mai chuan ke hi min bum thei bi khaw lawang alo ti vele a marmet nula chuan nang hi nula ngai tua na nei lo le ngil nei lo tak mai ini don hi enga tinge min rin the reng lo mai le ati a sani chuan le lam hoi ngat pai in chu marmet nula chu akal san ta dai mai ani marmet nula chuan sani chu aw zui lum loma khonga yin kal lo ti min chanpui sham ro tuna hian kavun te hi an ro chan mek tu ani ati a chuti anga marmet nula in a chanpui na angin lum nuwa chuan sani chu ajel ru a shom ve ta dewa he marmet nula hian thudik asoi tak amin yang le chuan karin angin marmet te hi an sual lo po ani mai thea chin chuwang chuan chanpui mai zo kila tha ang ti in angai thua ta a marmet nula bula chuan ke le in tuipui chunga chuan a shwai lu ta ni sani in a chanpui wang chuan marmet nula chu a hlim em a sani hena chuan lom thu a soi mol mola ichunga hian kawan lom te lul em local lo ni la chu khomwala khan ka chawin ka thi to nge yang kaming chu meri si ni e ati a sani chuan ke chu sani e kani e chuan nang hian min e don lo tak ani ti ro ti in alo soi vele a marmet nula chuan e don te nang o engwangin nge ka engo dang che chu thu chu khoye changa ishiat nge ni reng ti in sani chu a han zo ta sani chuan kale khabu chiara marmet ten mi tian e chin ni in ain jak latalum alo ti a marmet nula chuan ma si chu enga tinge atak nge ya ishiat fya mai in ilorin ngal em mai ni hei hi ilosia em achang chuan le khabua thu in ziak te hi thudik anni vek kher thin lawani alo ti a sani chuan ni e chu tiang te po chu ani jok mai the ani keima nge hian marmet te chan chin hi chiang takin le khabua kala jiak ve jok don ani ati a
mermaid nula chuan ole chu thil thatak ani nge yang keibu in chiar ve kachak hle mai ani le helai hmuna hian engti tura lokal nge ini reng ti in Sunny chu a han zota Sunny chuan chulai hmuna akal chan zong te chu mermaid nula chu a hrilh ve ta vek ani Sunny hne changa thil dan zong te a hria hnuwa chuan mermaid nula chuan Sunny chu chanpui ve nge adu ta a ti chuan Sunny chu tui chunga alu ve thena turin thil engemaw hi tuipui lama tang chuan azuk lak saka chu Sunny chu pe in Sunny chuan a han dola ti chuan tuipui chunga chuan thocham lovin a ve the ta ni hun engemaw chen tuipui mong lama an hleu hnuwa chuan tuipui chunga chuan liver na tak mai hi alo oma Mary si chuan Sunny hna chuan he liver hi kan paltlang angai don ani magic theira izon chu hemi pialama hian a omani ti in Sunny chu a shila Sunny chuan chu liver chu arapin kalpel chu a hlau em maya chu hrithiamin Mary si chuan chu tiang em chuan a hlom lutuk lovania film khur takin icheni chuan engthil thaloma ichunga hian a thleng lawang ti katiam cheni ati a Sunny chuan ole kati chin don nia alo ti a ti chuan Sunny le Mary si chu liver bula chuan an va hleu phei ta a ama ero chu Sunny in liver bula thlen vele chuan liver chu na sataka lo che in Sunny chu alo hnot kyang dora Sunny in ava hnai le piang chuan liver chuan hlataka alo hnot kyang zel mai ani chu wangin Mary si chuan ti dan tur dang angai tua ta a Sunny hna chuan nang chu helai hmuna hian lo omla keiman ithil du chu kavalak sak mayang che ati a Sunny chuan ma se ichunga thil thalo te lo thleng palta se ka inthiam theidon lova chin ati a Mary si chuan ke chu min ngai tua angai lawang voi tam tak tuipui monga te chuan kakal fo to thina lom chu wang chuan lo hlau thong du mia siwang che ti in Sunny chu a hnema Sunny chuan ole ani chuan vakal ta che min chanpui wang hian kalom tak zetani alo ti a ti chuan Mary si chu liver lama chuan a hleu phei le ta a ma se van duai thlak tak mai in ani po chu tuipui chunga ramsa hlom tak mai te chuan lo hliamin liver chu akal tlang le thei ta bik lova chu a han mo chuan Sunny chuan Mary si chu angai tua in a thil tum chu a ti hlotling thei lawang ti a hlau tan ta hle maya chu ti lai chuan anu in thi a pe a thla te sanghamei anga chantir thei tu chu angai tua chuak ta a ti chuan a thia thil ti theina omhmang chuan a thla chu mermaid te mei anga chuan a chantir ve ta ni Sunny chu Mary si bula chuan hleu phei ve in ata na tang chuan Mary si chu a han chan chuak ma chate te a Mary si chuan Sunny hna chuan Sunny i thla kha khoyangi omta ti in a han zota Sunny chuan tuna chuan ka thla te hi mermaid te mei anga an lo chang ve ri ni hetiang ani the chan chu ka thi ora tui kep lung thil ti theina omwang hi ani a ma se tui kep lung jong hi aduma ain thlak ma nge hin tuipui hi ka chhuat san man nge angai don ani lo chuan ka thla ka nei le thei to lawanga helai hmuna hian tangin mermaid te anga ka om zui ve angai don ani ti in Mary si chu a hrilh ta ni Mary si chuan ani mo ani chuan kan ti tur chu arang thei ang bera kan ti wat angai ani chu alo ti a ti chuan an pani chuan liver chu kal tlangin magic theira omna mun lampan chuan an hleu dun ta ni atopa chuan magic theira omna huan moi em mai chu an zuk thleng ta a Sunny chuan helai hmun anga moi le magdang lam hi ama in kala mungai lo reng ati a Mary si chuan helai hmuna theira le thil tin reng mai hian thil ti theina magdang lam tak mai an nei veka
he thlai hi I khoi ani chuan chople chilin I hmai ati bol vek thei dona chuan helai theira hi I khoi ani chuan I o kha ati danglam vek dona ni ti in Sunny chu ashila ti chuan chu tianga ashil nuwa chuan Mary si chuan Sunny in amamo tak mai magic theira omna chu Sunny chu ako hmua Sunny chuan hlim em mai hian chu magic theira chu ahan en chiang vela Mary sinena chuan ma si magic theira hi pakhat chau ara chi a kalawani chuan adang om do don lawa chin ati a Mary si chuan chu poi ti du chu ilawani chuan ilona hnuwa hian adang aron om le ngal mai dona lom ti in alo shila ti chuan Sunny chuan chu magic theira chu ahan lawa ati turber ati zota ka chuan tuipui pon lang lama chuan Mary sinen chuan an hleu chuang dun le ta ni Sunny chuan Mary sinena chuan min tran puya wangin lom thu ka shil non le che ni katong hlau che chu kalom hle mai tuna chuan kanu le midang te chan chuak turin arang the ang berin kanin lama kalet wat angai ani ati a Mary si amang tha fel nuwa chuan anin lampana thokir le mai chu ahan tuma ma si chuti lai tak chuan an chung zona tang chuan doi thiam ni om tak mai hi aron lang thut maya ithil ken khamin pengal turani ti in Sunny nena chuan aron soya Sunny chuan siara engwangin nge helai hmuna hian iron kalve ti in angai na sha lo mel tak mai hian alo zota siarai chuan katla a hiam te hi ka ti dam theina turin magic theira hi kamamua chuwang chuan magic theira la tura tuipui monga ikal theina turin in tui tlan te kha ka ti bol hlo ta ni ati a Sunny chuan he thil hi ikuta hian ka hlan hau lawang che nang hian kanula thuthleng chu sak tumin thil thalo tak tak iti thina ni ti ka hria ni ma se chu ti chung po chuan kanu ero chuan I chunga hian engthil thaloma ati du ngai lawa chin alo ti a siarai chuan ole acha e ani le he ka turken hi tuipui chunga hian leilut ta ila I magic theira hian tuipui chunga chengmar me jong te chu an vain a chan chuak thei kher donem ni ti in nui hua chungin asoi le ta a midang ten an tuar tur chungai ngam lovin Sunny chuan a magic theira chu siarai chu pek mai adu ta a siarai nena chuan ole acha e kha le la ro le magic theira chu ti pai in siarai lama chuan magic theira chu avor chho ta ni amai ro chu magic theira ane nuwa bo chuan siarai chuan tuipui chunga mar me te le Sunny ngei bo chu an nun na zuwa chak alo tum reng lo hi alo ni a tuna chuan in vain shemhuna kalvek to ro u ti pai in atur ken chu abur chopin tuipui chunga chuan a thlak ta a athil ti wang chuan in thiam lo na chete po anei mi alawani ti hria tak mai hian ngei om takanui chungin chulai hmuna tang chuan a thlok bo ta ni Sunny chu mangang em mai hian tur omna bur chu man tumin tuipui chunga chuan a hleu phei wata van nei thlak tak mai in tur chu abura tanga far khatte po a far chua mai in aman man ta hlau mai ani ma se angonga athi ora tui keplung om chu adum rongin alawin thlak man to a chu Mary se chuan lo moi in Sunny tuna chuan ithi orlai kha adumin ain thlak to nia keima ni min chan chuan a turin helai hmuna omhlen turin in hlan tamai ti na ni mo apoi kavanti pui te lul che em alo ti a Sunny chuan keima chungchanga chuan lungai du reng chu tuna chuan ti buai zui zel che hi ka du to lawani chu wangin helai hmuna tang hian ka hleu chua kanga kanu le midang te an tam chua le wat theina turin an hne na ka kir wat angai ani an ni ho chuan tuna ka danang hian min lo hmuni chuan mak anti hlom ngotin ka ring ti in lim takin anui haka Mary si chuan ma se Sunny tuna chuan engthil nge iti thei to chuanang
Ane na khan magic thera kha ipeto nilom ni alauti a. Sani chuan hetiang thil hi atleng pal the ani ti sia in thera dang kha kalautel ve a. Chu siarai ne na khan kape ni keman magic thera chu kalakol rengalom ti in lim takin alo soi le a. Mary si chuan ole animu ifingin ijem shehle mai. Ani chuan tu na khan nangman magic thera chu han e chin la kaman du em. Magic thera chuan itla ine le the na durin alo chan pui ve hlau the che chin ati a. Sani chuan ole chu thuron chata kani chu tu na chuan du thlan tur dang kane chuang reng hle nem. Chu wangin magic thera chu kan e china nge ti in a hwai sin na zong som khomin chu magic thera chu a han e chin ta a. Chu vele chuan thil mak tak mai lo thlengin Sani chu thil em mai hian aron hwal vela. Ama chu borwa ka chuan kang chawin a thla chu alo nei le ta a. Chu mai po chu nilavin ama zong a in akor hak te chu alo mo in ama po chu alo lang ro pui sot to ani. Sani chu ahlim le zwal te em a. Mary si chu mang chanun le in anu le midang te chan chuak turin man mo takin atlok ho ta ni. An ina thlen vele chuan Sani chuan anu le midang te chu magic thera chu e tirin an natna te chu choble chilin alo dam le ta ngal veka. Sani chuan hlim em mai hian anu le midang te chu tuipui chunga athil ton zong te chu ashil ta siama. Marmei te chu mi fel tak an ni thu le an hla lo zia te chu anu ne na chuan war takin asoya. Anu po chuan Sani thu soi chu oi ve in tuipui kama chuan marmei te muturin an kalta ni. Chu ta tang chuan marmei te le Sani te chu lim takin an khosa ho ta zela. Doi thiam swal tak mai siara i ro kha chuan aswal man a mu ve thunga. Sani in thera apek ai nuwa chuan uchoka alo chang ta dai mai ani. Ole ngai thatu du takte kan thon thu ngai thlak ta ka chang khan keini pu in zir tur pui mo tak mai kan nei vele ani. Midang te kan chan puya mi chunga ngil ne na le khungai na kan lan tir hian pathian du zong ani wangin kan chunga pu alo let vele hun a thina. Pathianin alo mu mai hau lo wangin mal som na le thil tha tin reng kan chunga alo let tir vele thina ni. Isua ring tu te kan ni angin min mamo tu te kan chanpui na mamo tu te hi tlan chia san lawin kan thei tu pin chanpui zel kan tum thin don nia.